Hei thufrah te te kan sawi teh ang. Kei chawhnu lam tawh min rawn ko ve khiat mai a, min rawn hria, min duhsak hi hmasa berin lawmthu ka sawi a ni. A pahnihnaah chuan mipui inkhawm kan tha thei khawp mai a, khaw lamah chuan ka report tha viau dawn cheu a ni. Pathumnaah chuan in rawn inkhawm that chhunzawm zel hi ka duh a, ka chah bawk cheu a, ka tawngtaina a ni. Kan Pathian pawh hi a hming hi mak a, a ri reng a, hei rawngbawlna hmahlen lovin ka haw dawn ni ta te hian ka inhria a, ka tiam lo khawp mai a. Pathianin rem a tih chuan Rengun lamah ka han in enkawl dam viah anga han insawm kher pawh ngai tawh lo vang a. Kan nu nen kan rawn thawk tha leh dawn a ni. Machina puai hi kan chah dawn a ni. Ka hma bak zawng zawng salai ah bah tun tung te leh tum buk lam te, ke pawng lam te pawh kha kan hrut leh dawn a ni. Chuti lo chuan ka dam chhung hian a thi dawn lo va, ka chi nat dawn lo va, kan lo kal leh dawn a ni. Min lo tawngtai pui dawn nia. Tih kha ka thu chah ni mai teh se. Air ticket ka la chan chuan kan pastor te rual hian hawn ve mai ka tum. Damdawiin vawi pahnih kan pan tawh a, eh room lian a tawngtai ang tlat mai nia, a ngai reng a la ni a. Chuvangin ka hawn mai hi thain ka hria. Hei chu Lalpa fiahna pawh a niin ka hre ta lo a ni. Fiahna hi chu lehkhala a ding tal la ding thei ila fiahna a ni ang a, theih tawh lo hi chu fiahna a ni tawh lo ang. Vawiin chu kan thupui hi kan chawi teh ang. Bible ka chhiarna chu i zawh pi awi kha zai turin a lo ding dawn nia. Hekai a bung khat changa tunah zawng sipai hote Lalpa chuan heti hian a ti, In kawng te chu chhut ngun rawh u, in kawng te chu chhut ngun rawh u. Isaia bung 35 chang riat, Isaia bung 35 chang riat. Chutah chuan lam lian a awm ang, kawng nen, chu chu thianghlimna kawng an ti ang. Mi bawlhhlawh te chu chutah chuan an kal lo vang a, amaherawh chu heng mite tan hian a ni zawk ang. Mi zin vei vak te a ni, mi a te pawh chutah chuan an bo lo vang. Pakhat chhiar leh tiang hei chhiar tur a tam viau mai. Chanchin tha Mathai ziak bung sarih tlang 13 atanga 14 zovin ka nghak lem lo mai ang chu. Kawngka zimah chuan lut rawh u, boralna a kalna kawngka chu a zau a, a kawng pawh a zau bawk a, chu mi lama lut chu tam tam pawh an tam hle a ni. Nunna a kalna kawngka chu a zim a, a kawng pawh a chep bawk a. A hmutute pawh tlem te an ni. Thu kan chhiat te Lalpan malsawm rawh se. Amen. Tawngtaina tawi kan hmang ang e. Vawiini thlenga i hnathawh thar kan chang a, khawngaihna avanga i kawngah min la hruai zel avang hian i hnelah lawmthu kan hlan a che. Vawiin te hi chawlhni kan hman hnuhnun ber chu He ram atan hian a ang ta hle mai a, mimal tin an kawng zawh lai hi Lalpa han x-ray la, kawng dik an zawh nge zawh lo tih te hi han chhuipui teh ang che. Kawng dik leh kawng hlun chu kan zawh theihna turin tin rinawm tak leh chhel taka i rawngbawla i hniak hnung kan zui zel theihna turin Vainia kan thuchah sawi tur hi khawngaih takin mal min sawm ang che. Rem i tih chuan heng ramah hian sulhnu thuah leh tur leh hmabak te Lalpa kal leh turin kal chu i khawngaihna rinchhanin ka tum a. Mi hmang duh a nih chuan kawng min hawn sak la, tul i ti lo a nih erawh chuan min khar sak bawk ang che. Vawiin inkhawm zawng zawng te hi Lalpa thlamuanna thar te, ke penna thar te, harh tharna, chak tharna, lawmna thar te an pe bawk teh ang che. Engkim i ropui nan Isua hming kutah kan inhlan e. Amen. I aw hi insan tha tak a ni. Kum 54 a ni tawh a, an la tleirawl tlat mai. A thianpa hi Purlata a ni a, 65 kum khan ka Zoram vawikhat kalna lawng kan kai ho a, ta tang chuan kan inhre vang vang tawh a, hei nupui tha tak mai an nei leh nghal a. A lawmawm viau a ni. Pi Awi zai aw nung Pathianin pe zel rawh se. Amen. In kawng te chu chhut ngun rawh u a ti. Mathaia ziak kan chhiar takah khan kawng ka zimah chuan lut hram rawh u. Nunna a kalna kawngka chu a zau a, a kawng pawh a nuam a, chu mi lama kal chu tam pawh an tam hle a ni. Nunna a kalna kawng erawh chu a zim a, a chep bawk a, a hmutute chu tlem te an ni, a ti. Kan Kristian hlabupuia ka vanram in kawng chu Kraws a ni, chu lo chu kawng dang a awm lo. Ka thleng lovang Kraws nunna kawng chu ka hlauh chuan a ti tlat mai. Kawng ka zin chu Kraws kawng a lo ni tlat mai a, kan thatna pawh a leng lo, kan felna pawh a leng lo. Kan lo tih tawh zawng zawng pawh kha a leng chuang lo va. Kraws kawngka zimah kan Pathian hian min lo dang thla vek mai a. Keimahni lam pawh min rawn kheng betin min ti hlum a, amah a lo lut ta zawk a. Chu kawng chu tunah hian kan la lut tlang lo va, a kawng chu kan hmu ta a ni. Krista kan nunah a lo luh tawh tlat avangin kan thiala chu kawng chu kan zawh thleng dawn a hmun vanram chu tih hi kan chiang a ni. Pathian hming fakin awm rawh se. Kawng ka zam erawh chu thinlung kawng a ni a, Kohhran upa ni chung pawhin ngaihzawng a nei thei a, E, sakawng te pawh a ti thei zel a ni. Pastor ni chung pawn a thei a niang. Reverend Rualthankhuma, a Bible sikul zir hawng kha Bangkok Hotel lianah a riak ni awm a ni. Zanah chuan kawngkhar a rawn kik ta a, ka va hawn chu enge ni ka tia, hmeichhia i duh em min lo ti a ka ti, duh lo ka ti a, minute ngal lek a rawn kik leh a, hmeichhia i duh em a rawn ti leh a, a vawi thumnaah chuan ka ning zo zai ta a. Mi va zah lo em em ve, nupui pawh ka nei, pastor ka ni hi hriam ka ti a. Ka pu pastor ni maw ni e, khawiawm ngei ni Burma ah e. Burma pastor hi kan hotel ah an rawn riak teuh tawh asin, hmeichhia an duh thin alawm ka ti. Kha kha chu kawng ka zing chu a ang vak lo a ni. A zau hi chu a zawhtu pawn tam mem mem a, a kawng pawh phei nuam a, a zawh hi a nuam riau ni tur a ni. Kawng ka zau zawhtu te tan chuan thiante piangthar lo te pawh piangthar inti te nen, An thil tih duh leh an hlimna kha Isua tel lohna lamah a la inang dial dial thei a nih chu. Chu chu tisa thinlung chhe lai let der bum hmang kawng a ni. He kawng zawhtu reng reng hi a tawpah an inzawh tawpah an che tual tual a, lungngaihna tinrengin a chhun tlang chuk thin a ni. Chu kawng chu mi zawh a, kan intinsan anga i result chu ka rawn hre leh dawn a ni. Helai ka zirtirna dawngtu leh zan sermon inkhawma thahnem ngai taka lo kaltute kha enge an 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 inkhawm zui em? Khawlaia leh restaurant lamah an nungchang a mawi em? Chanchin tha nen an inmil em? An dawn ang angin sawmah pakhat te an pein Kohhranah An tha leh an sum leh pai ten tel ve na an rawn nei zui em tih te hi hre turin ka rawn kal leh dawn a ni. Eng kawng nge lo zawh zel dawn i kawng kha han chhut ngun teh. Kan hla ah hianin i kawng zawh lai kha chhut ngun teh tih kan zawng a, tui deuh tawn em a lo awm lo a. A awm chuan pi awiin han sa teh se kan ti dawn a ni a, lo awm ta lo a ni. Le Lal Isua'n Johana bung 14 chang ruk a, Keimah hi kawng leh thutak leh nunna ka ni. Keimah a kal lo chu tumah pa hnenah an thleng ngai lo a ti tlat mai. Beram kha a bo va, a puiin a huang lo lut hmasa sa chungin a lo chhiar a. Beram za a nei a, 99 a tawp ta tlat a, pakhat bo 99 hnutchhian a va zawng ta a ni a. A va zawng hmu a, a ko chhuan a, an haw dawn ta a. Beram kawng hria a rawn lo a ni. Beram, khawi kawng nge kan zawh ang? a ti lo a, bo tawh a ni a. A puin a ko chhuan a, a huang panin an hawnpui chu. Beram chu an kawng zawh lai kha a hnung chhawn a, an kal hnu zel lam kha a en a, a bek hawng hi ni ringawt mai a. A bo angin a pu in a kal a ni. Mumang pawh nei nuai nuai mah se a pu in a kal tlat avangin a pu in a huang a thleng a nih chu. Pathian hming fakin awm rawh se. Chutah chuan lam lian a awm ang a, kawng nen chu chu thianghlimna kawng an ti ang. Mi bawlhhlawh te chu chutah chuan an kal lo vang a. Amaherawh chu heng mite tan hian a ni zawk ang. Mi zin vei vak te, a ni mi a te pawh chutah chuan an bo lo ang a ti tlat alawm. Piangthar dikna na na Krista chenchilhna chang te chu Isua in van an thleng rawk mai dawn a ni. Mi a karah pawh bona tur a awm tawh lo, amah in a kal dawn lo va Isua in a nih chu. Thutak ka ni a ti leh a, thutak kan lo var pawha min thlenchilh chuan tak dang leh tha dang awm ve zawng zawng leh dawt leh Thil tha lo thlengin a um chhuak thin a, ringtu nunah a lo leng tawh lo thin a ni. Chu chuan i Davidan chhungril lamah te hian takna i duh thin a, a ti a ni. Chhungril tak hi a pawimawh em em a, han invawn up satliah ringawt chuan chhungril tak a siam pha lo a, hmel up chu a siam ve thei a ni. Mi nuih rual pawh nui hlei thei tawh lo. A kohhran upa ngo tawk leileng tep chak chak hian a awm a, heng hi chu chhungril ni lo pawn lam lan dan a ni a, nel awm loh lutuk hlauhawm. Kristian dik tak chu a nel awm a ni. A bula awm a nuam a, a nel awm ti mai la, hmeichhe tha lo chuan a bulah an nel thei miah lo a ni. Zu in hmang ten zu no pe turin an nel thei miah lo a ni. He tun hmain ka naupang tleirawl ve tawh reng hunah sikul ka zu kai zawk a, lehkha chhiar hi ka peih lo em em mai a, bawkkhup hian kan chhiar a, mut hi a chhuak hma khawp a, ka muthilh hnan hmiah zel mai a. Chumi kan haw chho chu a ni, U Roma nen kan haw chho ta a, mahni kawng ka sawi ta hial a ni. Mungzua kan thleng chu nawhchi zuar beiah min sawm ta alawm le, ka duh teuh lo mai a, amah chuan a ti ngam bik si lo va, hotel ah chaw kan va ei leh a, zauah heng te pawh hi an nia aw ti mai ang, e kai ka duh lo khi chu i duh leh tih rawh ka nghak ang che ka ti a. Amah chauh chuan a lo ngam bik der lo mai a, ka veng him chho chu ni ve ta der mai a kha. Mi bawlhhlawh an kal thei lohna chu thianghlimna kawngah a ni. Amaherawh chu heng mite tan hian an ti a, uire nu pawh kha re chiang mai a. Den lum tumtute leh uirenu uirena thiam loh a chantir a mual a tho chhuak a. Den lum tumtuten tlan vek a, hmeichhia tuman thiam loh an chantir na che nge Lalpa mi chantir lo. Kei pawn thiam loh ka chantir lo a che, amaherawh chu tun nuah tisual leh tawh si a ti. Chung mi bawlhhlawh tisual leh tawh lo tura a chhandam ho te chu amaherawh chu heng mite tan hian a ni zawk ang a ti a nih chu. Kei nia lova zu lo dawm hlak hlak chunga lo thlamuan pui ve ringawt kha chu a fuh dawn lo khawp mai a ni. Pathian mithmuhin mi fel leh mi tha an awm lo reng a. Amaherawh chu chu zawng zawng chu kan sual zia leh kan chung tik zia hi Thlarau Thianghlim van mei al chuan chhun ang a lai mi rawn hriat chian tir a, a rawn x-ray a, awm chung sual hi a lo lang uai uai a, chung chu van thil tha in a nun thianghlim in a rawn thlak thleng a ni. Chung mite tan chuan a ni zawk ang. Chu kawng chu mi bawlhhlawh leh chawp hnawk piang thar inti si a, serh leh sang pawh nei chuang lo te chu an lut lo vang a. An sual thiam loh a chantir a, a chhui mual pho va, a nun thar nei tawh tu te, chu mi zinga chutiang chang tu te tan a ni zawk ang. Mi zin vei vak leh mi â te pawh chutah chuan an bo lo vang a tia lo. Vanram kawng hi chu computer lam a ngai lo a nia. Hei hi chu scientist ho pawh hi an lut dawn chuang lo, an thar lo chuan kawngka zim a ni a, kan ngaihdan pawh a leng tawh lo va, kan duhdan pawh a leng hran tawh lo va. Ama duh dan chauh a lenna a ni. Chu kawng chu tunah hian i zawh em le? Naktukah kan chakna leh theihna tel miah lovin khua lo var leh anga thawh tantu lo ni anga, ni ruk chhung hna kan han thawk anga, mahni kawng kan han zawh leh sang sang anga, chutah chuan Mi a leh mi zin vei vak te pawh an bo tawh dawn lo a, kawng ka zin nge i zawh dawn kawng ka zau i thawhna hmun pan la, kawng ka zin i zawh chuan cross kawng a ni tlat mai a, khawvel thil a leng tawh lo a ni. Kawng ka zau zawh mek i nih chuan. I duh duh hi a leng leh ang a, biakin pawh i rawn inkhawm ve leh mai bawk ang a, aw Lalpa pawh i han ti leh lem luam ang a, leng vek a ni. I sawm pakhat han pek te khan a inthawi dam ve leh mai mai ang a, Aizawla kan thianpa Pu Nghaka pawn. Hla ang reng a phuah a, ni ruk chhungin kan ei ru a, a ni sarih niin kan ei ruk 11 kan pai a, kan inthawi dam a ti lo. A mak awm a si. Kan nungchang hian chanchin tha hi a nun chhuahpui a ngai a ni. Incheina nei viau lam pawh a ni lo va, nei lo lam pawh a ni lo va, kan nungchangah hian a lang zel dawn a ni chu. Hetiang em? Khawi kawng nge i zawh le? Hei hi. Hegai hun laia Israel mipuite kha biakinn kawng zawh an thlah thlam a, an biakinn pawh a rawram tawh nih chu din thar leh ngai a. A kulh bang te chim rem rum a, biakinn te pawh chu a lo kang uk ruam tawh mai a, din thar leh zai pawh chu an rel thei lo va, mahni kawng kawng an zawh a. Mahni hmasialna zawnah chuan an ham tha a, an tuan tha em em a, mahse biakinn a ram si, in kawng zawh te chu chhut ngun ro ti a nih chu. Tam takin ching a tlem te in seng si, in ei ei kham si lo, in in a intlai si lo, in sin a inlum chuang lo, inhlawhfa chuan ip pawp a thlak atan mai a nia hlawh ni. Engvang nge ni? Nangni mahni in lam pan theuhin in tlan haw thuai thin a, ka in chu a ram der vang a ni. Chuvangin vanin a hnai fim ta tur a hrensak cheu a, leina thil to chu a hrensak bawk cheu a ni. A ti tlat mai. Hamthat beiseiin helaiah hian kan kal khawm a. Ram thumna pawh kan beisei a, mahse i hlawhtlin leh tlin lo tur chu i kawng zawh lai kha chhun ngun teh. Boralna kawng ka zangah ngei kal, nunna kawng ka zimah Kraws i pu mek tih hi a pawimawh a ni. Fiamthu an thawh nge a tak tak nge Zoramah Kohhran upa order ngat Kohhran a inpe zo em em mai kha a mumangah lo thi ta ni awm a ni. Kawngka zau phei nuam em em ah hian kan lo kal dum dum mai a, hla tawk kan kal hnuah chuan kawng sirah hian cross var eng hi a lo inphun a. A kawng chu a chho a, zing te hi lo ni a. Umm, hei hi ka kawng tur chu a nih hi ka ti a, han pek ka tum a. Hremhmun sipai kha lo kal lawk a, ka banah min man a, hei hi i kawng a ni hlei nen lo kal rawh min ti a. Kan tal vei a, sipai pakhat a lo kal leh a, min kar cheh phei ta a. Ka lungawi lo lutuk chu kan leh hawi a, kan pastor pawh chu hremhmun sipai an rawn chhawm buk buk mai a. Thei leh thei lo chuan kan leh hawi leh a, Aw nang leh zel zel hela mai lo kal ka ti a, sawi suh sawi suh kan hnung a pawh sa kan thian ten lo kal chauh a ti a ti. I kawng zawh lai hi chu boralna kawng nge nunna kawng thu tak leh nunna kan in tih a, min nun a neih chuan hai rual a ni hleinem. I nunah hian Setana a lal tlat chuanin laktukah pawh khua lo vang leh ang a, chanchin tha nena inmil lo deuh deuh hi Setana'n a agenda rawn thun leh ang a. Tuna inkhawm nungchang chu a mawi viau ang a, laktukah chuan awhaw nimin khan a inkhawm hle ni lo mi an ti sap sap ang chu nang mai. Mahni chu kan ke pawng kal hawng hei biak kum a nen kan haw tlang a, a lo leng a, e a club hmunah te pawh hian Rin loh pui pui hi kan hmu e a ti a lo. Maw? A mak a ni. Kohhran a inhmang deuh deuh maw kan tih pawh hi kan hmu leh nawlh zel khawi khawi emaw hi chuan a ti a. In inhre far mai dawn si a le. I kawng zawh lai a dik lo chu tah hian an ding teh zawng a ve rawk rawk mai hian rawn ti mai tur che a nia. Pulpit tlang a ding tur te, mipui hmachhana kaihhuai hna, chairman hna thawk tur te, mipuite thlarau lam chaw pe tura solo tur te hian a zai kan thiam chuan a tawk mai em? Tawk mai lo. Sermon tur ka nei chuan tawk mai lo mi? Tawk mai lo. Chairman atangin mipui kaihhruai dan a guideline kha ka thiam ve chuan a tawk mai lo ni, tawk lo. Inzinga inhma lo ding tur hian kumin liam ta Mass leh kum thar ka hman dan te kha a pawimawh asin. Sangni leh 12 chhung zawnga ka hun hman dan kha ka nungchang te kha a pawimawh vek a. Sawm pakhat pawha la pawimawh phei a, Pathian chuan khami kha a rawn tin zawn phei a, a rawn en vek a ni. Pulpit chunga an fuk ve chat a, he Bible chang hi ka ngaihdan chuan tih mai mai chi ni hleinem. I vawiin hun hman dan te, i tunkar hun hman dan te i kar leh a i hlawhtlin leh tlin lohna tur hi A siam vek a ni. In kung zing kawng zawh lai kha chhung lan rawh u. Hei hi a pawimawh a ni. Chhungkua awm te u, in fa ten enkawl dan atang khan fa tha in nei dawn leh dawn lo chu a inhril vek a ni. A bik takin Mizo hnam phei hi chu fa enkawl te kan tlachham khawp a. Ram thumna nen hian i inmil dawn khawp a, fate vuak leh vel pawn awi tawh lo a nia le, va thleng mah teh u le. Mahni hnute pek ril a rah ngei ngei hlangin in khur tawh dawn a ni a, biak chhung a na tia lawm. Naupang te hi kan awm a. Kan han vin deuh deuh chuan phone hian va ban chat mai nen tir lo. Police phone number chu an hre lutuk a, phone hian ban nghal chat mai ni. Kan hlau thei mai mai nia tia sin. Hei chu Bible nen hian a va inkal chiang tak em aw ka ti ni. Le. Vainia hian inkawng ngei zawh dawn. Mosia lehkhabu-ah khan inkawng chu van tur koh in inhmaah a huai zel ang a, ding lamah maw vei lamah maw pensan hawp suh ang chu. Inchunga ka tha chung hian in pensan chuan inzingah ka tel dawn tawh lo a ti. Kei chu ka hau a si. Pulpit a ka sermon lai hian saw ta tang sa ve tak chuan an lo ti ang a. Ka mihring nungchang kha saw lamah an lo sep ang a. Lehlamah chuan ka masi hman dan kha an sep leh ang a, a inawm a nia. A eng tha khawp mai em chu hei. Aw. Haften siam nan kan khilai lawk ni chu Zoramah khaw pakhat upa chu tlangval in a zawt e an ti a, ka pu heti khawp hian kohhran a inhmang ve si a, thi ta la vanram i kai ve mai hi i ring em le a ti a, a chutia han inzawh takah chuan. Hetia a huho a vawi leh khat a tih chho huk tur hi chu ni sela ka tel ve mai ang a. A mal te te a min keu chet chet dawn chuan ka tel pha lo ang a ti. Veng nu lamah han kal leh a putar tawh kha kohhran a in pe zo em em kha an zo leh a. Ka pu nang thi ka la vang ka mit kai a ni an ti leh a. Ngawi vung vung a, Maw maw maw, a chutia han inzawh tak fahran te chuan tlang rim chu kan nia lo ve a ti a ni. Tlang rim te pawh i awm ve thei nia. Tlang rim hi khaina tur chu ni lo va, Isua nei hi kaina tur chu a ni. Nun i lo neih hnuah hian Engtin nge i hun te i sum te i hman le? Biakinn te i ngaihnain kei rei tak Evan ka thlawh hnu pawh khan inkhawm hi ka inkhawm cham cham thin a, ka inkhawm chal chal thin a, evangelist ka ni si a ka ti a. Thla sarih te rawn bawl a kan chhuak mai chu hawng hi inkhawm hi ka peih lo khawp a, video hall a luh a en mai mai hi ka chak a, ka van neihna chu mi mit mei venna chang ka hria hian min lo chhan dam a ni. Thlarau thianghlim pawh in kan chuang lo. Chhia leh tha hriatna ka hmang a, miten engtin nge min hmu ang tih hi. Hei hian min lo chhan dam ve a, kei hi ka inkhawm lo fo chuan ka member te nen tin nge min hmu ang tih te hi ka ngaihtuah a, marawh chu hei kum ruk vel chu chuti chuan ka awm ta lo. Inkhawm hi chu ka tih turah ka ngai tawp mai a, ka inkhawm chal chal tawh lo a ni. Mawng zang deuhin ka kal tawh mai. Pathian ding fukin awm rawh se. Inkhawm i hunah a hunah lo inkhawm rawh. Psalm ziaktuin number 73 chang 28 ah kei atan erawh zawng Pathian hnaih a tha a ni. Inkhawm hunah i rawn inkhawm mai hian Pathian i hnaih a, i peih lova program dang i neih tlat chuan i hlat tawh a ni. Bible in keu a inchhiar mai hian Pathian i hnaih a ni. I Bible te i khup reng chuan i hlat a ni. I nei ang ang kohhranah 11 i pek a, mirethei te i hriat reng a, rawngbawlna chi hrang hrang hei mission pawh pariat laiin chawm dawn nia. Mnf hi turu tak chu in lo ni. Chung te chu a ni. A hei kei pawh ka dam lo a, vawihnih doctor min kalpui tawh a, hawn van vat hi ka duh a, ka ti mang ang dawn chuan ka hre tlat mai a, in thakhat sum chhuak a tam ropui si a, vangin in mi enkawl kha chu ka phut hran lo khawp mai chu. Awmna a ti mai ang Rangoon-ah. Rethei lam te i hawi ngai em? I tawngtai ngai em? I tawngtai hian Pathian i hnaih a nia. Pathian hnaih thin reng reng chu a kawng zawhtute an ni a. Thlenna an tawk dawn tawh lo a ni lo. Thlenna an tawh hian An thleng hneh dawn chuang lo, Pathian hnaih thintu a kawng zawh mek a ni tlat mai a. Isua lo ding zar zar dawn nih chu. I ngo thlengah Setana bum ang mai ni dawn chu. 78 inhlan rawngbawlna khan inhlan ve ka tum thin a, i da leh mai ang ni rawn ti zel a Setana hian ni dawn i ka ria. Ka chak ve bawk se tawp ah Setana kan bum a le. Zanin chu ka inhlan ve phawt mai anga hawn ve leh biakin ban inkhawm ban a zu ka in leh nghal ang kan ti chu a lo awi lutuk kha inhlan rawh inhlan rawh min ti a. Ka han inhlan a le ban hawn kawngah zu hmunah min khalh luh leh a lo tum a le. Lali chuan a cross hian a lo ding zar zar mai a, va han chaw tak e aw a ti alo. Pathian hnu fakin a hmu se. Vawkte chhuah hmang a chhuahna awng pui em em a an lo pin tlat ang hi ka ni ta. Setana huangah hian a luh leh dan tur hi awm tawh lo reng reng. Ka inhlanna pa hi a lo fel khawp a, ka theihna pawh a ni chuang Kraws hian a lo ping zat zat mai a, Setana chuan ti aina reng reng tawh lo a ti asin. Chutiang ti fuh tur chuan Pathian hnaih a ngai a ni. Pathian lo hnaih thin lo. Bible hi kum khata vai khat chhiar chhuah chu a u lo khawp mai. Mahse a tha tho tho a ni. Tawngtai thin teh. I tawngtai thin lai khan eng hu ha niin in hre lo ang a, kei hi ka ti ve mai mai chu ni lo mi pawh i ti ang a. Mi pawn an rawn sawisel mai thei che. Thutak fate phei hi chu 70% vel hi chuan thu thluang hi ka ringawt tawh a, khawngaihna hnuaiah chet tum re re tawh lo. Amah min thawh loh chuan an ti thu ri mai a, a thawk lem lo aniang, Satan lah chuan thawk zawih zawih mai bawk si a. Chungte chuan min sawisel lohna ah lem chang te min ti mai mai nia. Patling hi lem chu kan chang peih dawn em ni? Nun nei tawh hi. Mahse that em em na chu mi a lo tleng fai ringawt te hi a hlimawm a ni. Min min relna kan hria, min sawichhiatna kan hria, mahse chung chuan min nei thei ta lo tlat te hi Pathian kan hnaih vang a ni. Pathian mi chu fakin awm rawh se. Haimua leh Van Lal awma tak ngial pawh Thlamuan Thara te ki chi do em em kei a sawi. Kristian nun a taka nunpui ke pen pawimawh zia ka sawi a, nikum hmasa chu September bei rualah kan inkawp a, kham patah a nia chair chhin a kei ka sar man a, chairman atang hian tih ve lam hi a rawn vaw thla zai zai mai a, Sarma atang ka intih ve lam kan sawi a, zan khat phei chu ka lungawi ta lo va, biakin leh quarter chu insi tep kha a ni a, Pu Ramthamka, Pastor Ramthankhuma mut dawnah kan tawngtai zia ka hau ta a, i mi tih dan hi a zozai seng tawh lo, mi pawh hi i zah lo a nih hi. I Pathian thu pawh dan lah hi thu thluang nun an ni. Khawngaihna hi in ti tuah um mai a, ke penna lah chu in do tlat bawk si a, i dik lo nasa nia ka ti a. A chhuak ta daih mai a tawngtai hma chuanin zan kha a lo haw dawk tawh lo aniang a ti a. Kawng kan han khar dawn chu a lo haw leh a. Zing ah thingpui kan lim thin a dawr ah an kal a, kal leh duh ta lo. Hei aw hei ka nau hi ka hliam nasa mai anih hi, ka tia thu pha ka chawi leh ta awm a, hei nizan kha ka duh ho che ania, a lo tih sual chuan min ngaidam dawn nia aw ka tia, a tap deuh ta tuau mai a. Ka ni lo ang ang hian min hmu alawm a ti a. Tam deuh chuang a ni. E, ka lo hre lo a nih chu. Min ngaidam lo ang tia. Kan tla tlak leh ta a. Nupui nei a tum kum a nia. Nang che la kei ka sarman ang ka ti pawh a ni lo. Nang sarman ziah rawh a tia. E. A phone theihna lam tur hmelchhe veng lamah kal deuh ut mai a, a rawn pawl pawha pawimawh vak tawh lo a ni. Le, kan nunah hian Pathian hi a len lo chuan e, chanchin tha te hi a len zawh tawh loh chuan baihat sasawi phei chu kan baihat nasa tawh hlawm lutuk a. Rohminglian an sap tawng a meaning leh a grammar te chu ka hre hnem tawh lutuk a, Mizo pa kho te khat hi ka hre tawh a ni, an zawm khawm hi ka thiam lo mai mai tiang kha nia. Malia, Vainia pawh hian a Mizo pa kho te khat hi chu in hre tawh a ni. In nunah hian a inzawm khawm lo hi a pawi ber mai ni. Han inzawm khawm sela chu in nunah hian in kawng zawh hi kawng dik a ni mai tur a. Zu an zawrh tlar dualna hotel ah pawh va thawk mah la, i in turah hian i ngai tawh lo mai dawn a ni. Zu te hi a hlauhawm lo, hmeichhe tha lo a hlauhawm lo, sumdawnna tha lo a hlauhawm chuang lo. Kan nun Pathian nena kan inkar a fel phawt hi chuan kawng dik kan zawh na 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 hi chuan inhung tlem tuar mahse kan ke thla dawn chuang lo a nih chu. Keimahni mimal nunah hian a bai bai tlat a ni. Ni lova pianthar si lova pianthar hram hram hi chu a hahthlak dawn mang e aw ka ti. Pianthar a awm a awm ve laklawh tawh si, khawvel thil chak lamah lutuk mai si, han insum te chu a in fak awm lutuk lawmman pek chu ni ka duh ni. Sual leh lawh lawh ai chuan lo tha ve bawk si tiraw. Mi nun tak, nun tam a neih na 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 chuan khawi hotel leh khawi ram pawi thleng ila kan nun tam hian a lo daih vek a ni. Chu kawng chu tunah hian kan zawh mek a ni a. Amaherawhchu i mimal nun chhui let la. I kawng zawh hi Krista nen a nih chuan eng hna pawi va thawk rawh, khawi hmunah pawh va kal rawh, kawng dik i la zawh char char a ni. I tisa thinlung kawng i zawh erawh chuan thinhlim zawh te ang mai ni dawn. Zawhte pawh hi thinma zawng chu sarek veng tuang khawp mai a, nungchang tha em em hian a thu a. Khua thim ta tih veleh neituten min hmu ta lo a ti a, a sarek ven kha a lu chilh a ei mial mial mai. Thinhlim zawhte ang lek Kristian nun chu a en chinah mi hmuh chinah Kristian ve awm ang takin an bei ve nasa, a thim leh chen rawl tha te hmuh phak lo ah chuan e a hnuar kai kai hi lo ni a. Mi na an rel peih tawh mang loh te i lo nih chuan a vanduai thlak dawn asin. I chanchin hi an han sawi dawn a, a bungchang zawng zawng hi tenawm hlir a nih chuan a vanduai tlak lutuk. Mahni infak pawh hi a ngai lo. Zakaria bungria chang 23 ah I hnenah Pathian a awm tih kan hriat avangin i hnenah kan lo kal ve dawn an ti ang a ti alawm. Ka nunah, ka hnenah, ka hmelah, ka tawngkamah, ka thiltihah, ka cheziahah, ka kawng zawhah Lalpa a lo fiah na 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 hi chuan bula Pathian thu ngaihsak lo leh duh duah awm duh dah te hian rin aiin keimahni chezia nungchang kawng zawh hmuh hian a rukin an lo tui hal tual tual a ni. Keimahni avang hian pian thar ten lo chak ve thei a ni. Marawh chu inti piang thar a, thinrim zawh te ang mai a, a thim chin a, pawisa hi nei re re lo chuan mi tui hal tur pawh i ti reh zel ang. Hetiang hi pian tharna nih si chuan ka pawimawh lo ve, an ti mai dawn che, an ti mai dawn a si. Mi kawng hi kan dal thei a, mi hi kawng dik kan kawh hmuh thei a, kan khuai thei a ni. Kan kawng zawh lai theuh hi hmun takin i chhut ang u. Lalpan malsawm rawh se. Amen.